Khawvel hrilhawm ber zinga mi kan thenawm state lawk Kerala leh West Bengal ten tun hnaia an buaipui em em. Nipah virus chanchin i lo hre tawh mial mai thei a. He hri hian a kaite zinga 75% zet chu a tihlum tawh a ni. Malaysia rama Nipah khua leh a chhehvelah sawn ran vulhtu, a bik takin vawk vulhtu an tam hle a. Sorkar lamin ram ngaw a ti chhia a. Vawk in bul lawkah hian thei kung lian pui pui te an phun nasa hle a. Chu chu thei ei chi bak lian pui pui te khan chu mi thei kungah te chuan zanah thei ei tur zawngin an lo fu khawm thin a. Bak te khan he hrik virus hi an taksa chhungah an pai reng a. Thei an liah hnu an zun leh chil kha vawkin chhungah leh vawk chu thlengah a tla thla ta thin a ni. Chu mi thei an ei hnu leh bak zun kai chu vawk ten an lo ei leh a. Tichuan virus hrik kha vawkah a lut ta a ni. Virus khan vawk taksa chhung a luh hnu khan nuam a ti bik hle a, vawk khan nasa takin a hriatna a ti buai a, a khuh ta bawrh bawrh mai a. Tichuan vawk vulhtute leh vawk talhtute khan vawk dam lo hnap leh chil leh an thawk chhuah boruak te kha hnai takah an lo hip a, an khawih ta a. Chutiang chuan kum sanga 1998 khan Malaysia ram khaw pakhat, Kampung Sunagi Nipah vawk vulhtute chu an lo dam lo ta hmasa ber a. An thluak a vung a, mi tam tak an thih tak hnuah he hri khi hmuh chu a ni ta a. A hmun hming chawiin Nipah virus tih a lo pu ta a ni. A tirah chuan sorkar chuan thosi atanga inkai chhawn theih Japanese encephalitis emaw an ti a. Thosi thahna damdawi te an kap vak mai a. Mahse hri kai an kiam chhuang lo a. A hnuah vawk atanga kai a ni tih an hriat hnu khan vawk mak ta duai khat chuang zet chu an kap hlum ta vak mai a. Chumi hnuah chuan Malaysia he hri khi a reh zui ta deuh a. Mahse India leh Bangladesh lamah erawh vawk tel lo pawhin bak atangin mihringah an kal tlang thei tih hmuhchhuah a ni leh ta a ni. Mi thiam zawkte sawi dan chuan Nipah virus hi Covid 19 ai khan a hlawhawm zawk hle a, a let tam takin Covid ai khan a hlawhawm zawk daih an ti a ni. A hlawhawm zawk chhan chu eng nge niang? Pakhatnaah chuan thihpui a awl zawk. Covid 19 hri kaite zinga thihpui chu 1% atanga 2% vel chauh an ni tlangpui a. Mi tam tak chu damdawi ina kal lo pawhin an dam leh mai thin a. Nipah virus erawh a hlawhawm bik hle a. A kaite zinga 40 atanga 75% zet a tihlum thei ni. Hri kai mi 10 atanga 7 vel zel an thi thin anga ngai ni a, khawvel hri hlauhawm ber te zinga mi a ni. Covid 19 hri a len hnu khan khawvel thiamna hmangin invena vaccine leh enkawlna damdawi engemaw chu siam chhuah nghal a ni a. Nipah virus hri lakah hian tun thleng hian invena vaccine leh enkawlna damdawi bik thar a la awm lo hrim hrim a. Damdawi inah pawh a natna chhawk zangkhai zawnga enkawlna, supportive care, chauh pek theih la ni. Covid 19 kha chuan chuap leh thawkna lam a bei ber a, mi tam tak chu natna lang chhuak vak lo te pawhin an awm thin a. Mahse Nipah virus hri khi chuan chuap mai bakah Mihring thluak a bei hmasa bik a, thluak a vung a, luna tak, hriatna hlauhna thlenin reiloteah ni khaw hre loin mi a siam thei a ni. Mahse hetih lai hian Nipah virus hi Covid 19 angin boruakah awlsam takin a leng ve lo a, hri kai tawhte taksa tui hnang, chil zun leh hnap hnaih taka khawi atang chauhin a kai thei a. Chuvang tak chuan Covid 19 angin khawvel ram tinah a darh chak em em lo a ni. Hei vang hian khawvel leh India ramah pawh hri kai hi an pung chak em em lo a, mahse ngaih lo tih that ngawt chi erawh a ni chuang lo a ni. Engvangin nge ngaih kan tih that loh ngawt ang? A hri hi a darh chak lo a ni maithei. Mahse mi pakhatin a kai fuh tawh chuan a thihpui ngei ngei tur chi ni tlangpui a. Natna hrik virus hrim hrim hi a inthlak danglam zung zung thin a. Tun dinhmunah boruakah darh vak lo mah se, hrik hi a lo inthlak danglam a. Boruaka awlsam taka inkai chhawn theihna hrik, airborne strain, ah a lo chan thut chuan khawvel pumpui tan hri leng hlauhawm ber pandemic a tling nghal thei tlat a ni. Chuvang chuan WHO pawhin a ngaihven em em mai ni. India thenawm Bangladesh leh West Bengal velah khan oil palm kung ang deuh, date palm tree atanga tui lo chhuak thlum tak an khawl khawm thin a. Zanah hrik pai bak ten chu mi tui chu lo in ve in an chil leh zun an thlauh palh thin a. Chu mi tui chu mipuite hian an lo in leh thin avangin ransa dang kal tlang lo pawhin bak atangin mihringah he hri hi awlsam takin an kai nghal thei bawk kan tih kha. Kan sawi tawh ang khan Nipah virus hi tun dinhmunah han ral khel viau na chhan tur a awm lutuk lo a. Tun hnai hlawk khan Kerala a Kozhikode district ah he hri kai rinhlelh leh thluak vung natna nei tlem te damdawiin ah dah luh an ni a. Mahse Kerala Health Department chuan a hnai vai vela awm zawng zawng te chu zawng chhuak nghalin hmun dangah an khung hrang zui a. Sorkar lamin hri darh tur hi an thunun hneh hle a, ram dang leh state dangah a darh chhuak lo nia hriat a ni. Tin, kumin January 2026 thla khan West Bengal-ah nurse pahnih kai hmuh ni mah se, sorkar lamin an buaipui nghal vat avangin tuman an kai belh lova, a reh fel leh nghal tawh nia hriat a ni bawk. West Bengal leh Kerala hi tun dinhmunah chuan an hmuhchhuah leh A kai awmna a ni deuh mai a. A bikin Kerala a Kozhikode district a zin vei vak Mizo te erawh fimkhur a tha viau mai thei ni. Ni 11 June 2026 a The Hindu chanchinbu thuziak pakhatah chuan Kozhikode district a Ramanatukara khua mi kum 43 mi pakhat chu a dam lo vak a. Thluak vung natna, encephalitis symptom neiin Kozhikode Government Medical College Hospital-ah an admit a. Vawiin thleng hian ventilator hmangin enkawl mek a nih thu an sawi a. Damdawiin pakhata an test hmasakna, preliminary test-ah Nipah virus a kai tawh a. Mahse finfiah leh zual turin a taksa tui hnang te chu Pune khawpuia National Institute of Virology, NIV, ah an thawn leh a. Chumi result chu an la nghah mek thu an sawi a ni. Sorkar chuan he damlo hi a khung hranna tur bik an siam nghal a. Kerala Health Minister chuan thu chhuah siamin he damlo hian mi tam tak a lo contact tiin sawi a. MRI scanning leh echocardiogram test a neih laia damdawiin a thawktu hospital staff zawng zawng te chu hmun dangah an khung hrang nghal vek bawk tih an sawi a ni. Kan sawi tak ang khan World Health Organization, who, leh India rama hriselna pisa National Centre for Disease Control, NCDC, te sawi danin he hri lakah hian India ram chhunga state dang zawng zawng chu an him ri vek a. Kumin January 2026 thla khan West Bengal state-a Barasat khawpuiah khan nurse pahnih te chuan he hri hi an lo kai ngei a. Mahse sorkar lamin an hnai vai a awm zawng zawng mi 190 chuang zet kha hmun pakhatah khung hrangin an test nghal vek a. Tuman an kai vel lo tih finfiah a nih hnuah he mi hmunah pawh hian a reh fel leh nghal vek nia hriat a ni a. Tun hnaiah June ni 12, 2026 thleng hian Kerala state chhunga Kozhikode district-a mi pakhat chauh hi rinhlelh thar leh hmuhchhuah thar a la ni rih a ni. He hri lo chhuahna hnar ber thei ei chi bak te hi India ram hmun dang hmarchhak, North East ram thleng pawh hian an tam hle a. Mahse NPJ Virus Journal te tarlan danin bak an tam vang ringawt hian mihringah hri a lut ve nghal zel tihna a ni lova. Khawvel chanchinah pawh India ram chhungah chuan he hri hi Kerala leh West Bengal state chhung bikah chauh hian a la chhuak rih a ni. Engpawh nise keimah ngaihdan mai mai kan sawi teh ang. North East bikah hi chuan a darh hluai chu ka ring lo a. Mahse he hri a lo chhuah ve miah lohna chhan tur finfiahna lian tak a awm chuang lo va, fimkhur erawh a ngai viau thung a ni. Kan sawi tak ang khan Nipah virus hi Covid 19 angin boruakah awlsam takin a leng vak lo va, hri kai tawhte taksa tui hnang, chil, zun leh hnap hnaih taka khawih atang chauha inkaichhawn thei a ni a. Mihring leh mihring kan inkaichhawn dan hi a muang bik a, khawvel huap ang pawha hripuia a chan thut chu a rinawm lutuk lo ni. Mahsela, i thla lo ti muang lutuk lo la. Notice bikah hian Nipah virus hi a lo darh hluai theihna chance a sang ve tlat mai. A chhan engei tih chuan hei hi uluk takin lo ngaithla teh. A hmasa berah chuan thei ei chi bak an tam. He hri lo chhuahna hnar ber hi thei ei chi bak te hi Mizoram leh North East state dangah hian kan ngaw a lo that avangin an tam hle a. Thiamna leh finfiahna, scientific study, hrang hrang tarlan danin kan biala bak awm te hian Nipah hrik, virus, hi an taksa chhungah an pai ve ngei tlat a ni. Tichuan vawk vultute kan tam mai bakah thingtlang lamah bak liah hnu nia rinhlelh awm thei tla te hi naupang leh mipuite hian kan lo la khawm leh thin a. Chu mi kaltlang chuan bak atangin mihringah hri hi a lut ve mial thei tlat a ni. Tin tun thla, June 2026 thlenga thlir hian North East-ah mihring kai hmuh suah an la awm ngai miah lo va. Mahse kan thenawm lawk West Bengal-ah kumin January khan a lo chhuah tawh vangin kan hnai vai riau a, chuvang chuan ka ngaih hi a tha pum hlum thei tlat lo ni. Chuvang chuan thingtlang lama kan chhungte, thiante khan kan fate ram kal, sikul chawlh lai naupang ram kal chi kan neih chuan he thu hi uluk takin lo inchah ula. Ramhnuaia thei tla mai mai te hi ei lo tur leh khawih mai mai lo turin theitawp chhuihin lo inhrilh ro. He thil hi sorkar lam pawn awareness tha zawk leh tam zawkin nei thei sela a duhawm khawp mai. Kan inven theih nan chuan heng thil te hi kan tih ngei ngei a pawimawhin ka hria. Pakhatnaah chuan thei tla, ramsa liah hnu emaw hetiang chi hmuh tur a awm reng rengin ei miah lo tur a ni. Pahnihnaah chuan thei ei dawn reng rengin tui thianghlima silfai hmasak ziah tur a ni. Pathumnaah chuan vawk in leh a chhe vel felfai taka enkawl ziah tur a ni. Se bo hnua se kawng khar ai chuan a bo hma lo khar mai kha a finthlak zawk a ni. Inven thei a nih lai inven hi him a. Kan sawi tak ang khan he natna kai tawh reng reng 75 te chu dam chhuak an awm lo kan tih tawh kha. I tu leh fate himna hi i kutah a awm tih hre reng la. Theihtawp lo chhuang che. He video atanga mi tam zawkin inven dan leh Nipah virus chanchin zau zawka an hriat ve theih nan i thei anga tam lo share la. Mi tam tak nunna i chhan him tihna a ni mai. Aw lehkha tih zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt sela, content dangah thu bengvar thlak tak nen kan inhmu leh theuh dawn nia.